E hei Taj Mahal hmun chu kan han thleng dawn ta a thil an lo zuar buai chen bawk nen hei kohhran ho pawh hei hi chinah trip khat an kal tawh a hei hetah an inrem leh mek a bus pawh tam khawp mai nitin mi. Sing thum vel an awm thin a ni umm he hei kan pro pastor te kan pastor ho pawh eng nge vai ho in hei an ti buai min ti buai khawp mai kei pawh khawi hei hi ka lei aw kha kha cheng sawm in aw ke lawng in kal thei lo vang in. Umm kan chuanna ve tur kan thu ve ta ran mai e e trip thum kan ni tawh pawisa te kan keng sia umm pastor rawn chhuk thlang a. Hei kan chuanna bus a ni umm eitur te ken theih loh vangin Pawisa min pe lawk rawh u tih mi service ho hei e keini pawh hei kan kal chho ta e Taj Mahal ah kan kal ve thei dawn ta. Kan kal chho mek zel a ni hei kan thil pawimawh neuh neuh chu ken luh theih loh a eitur te pawh ken theih loh vangin an dah vek a bus ah Taj Mahal kalkawng a ni a aw nitin mi zing hnih zing thum an kal thin a nih chu. Kohhran ho pawh an lo thleng hmasa tawh hlawm a hei kan tam khawp mai vawiinah bus pakhatin kan kal a. Nia dustbin hi a vang khawp mai a a hmun hrim hrim hi a nuam lutuk a a lunglen thlak ve hrim hrim a ni hei. Helai hmun hi khawvel thil mak pasarih zinga thlan a ni a Taj Mahal hi hrelo pawh hi kan awm lo a ni.